Coffee cha ma lo chuan bung som panga na ro rel na heroda ro rel na hi pindan nuam tak chu ani lo renga ma se he mini hi chuan angui zon ani thuthleng sang pui pahni ep che chuan po man na khol le invuak na banadinga tukver om chuna tanga eng lo lut chuan bang le chhuat te chu fia lo zet hian a en de urwai boka heroda le herodi an lo luta heroda chu athin urna saboka atu murmaya aboi mai midang aya adwat le adu sak chok le ngalin a han buma mi nui zat bura a han siam shim mai chu a hotop theilowa chu a chapa mari hi ti tak zetin lo hmangaya eng emote po atana lo ruwa man reu ruk thin ve nen minaran rungot a han thlang jok le ngal chu torwal ni in a shelowa salomi hne na checham mewa alo tiam han sut le za thlak ati thuwa baptist tu lu kha alo tantir to ve nen mari na lo bum vele boxi a athinrim chu atum vo rang maya herodila chu a hlimril runa samai si a niria sanena anthil tumkal zel atop na turanita lotling in ti tak mai chuan heroda bula chuan a thua herodan nalati be sein thei pato pina in cheya ma se heroda la chuan amit sir po ina mel chin silova enga tinge mo ingui burang le a hantia heroda chuan a chani shilowamo ifin rol tho in ka du haulo miti luitir to a tunami po hi ifin kherek thil ani le tho lawang ti hi soingam po ani lo hi ati talur maya herodi chuan ibo inu hi midangai zon ter tir thei khop em chon ka fing love mi va han ring fing em ve ati ve a anui de har hara heroda chu ein se ruwa ni e chu zongi ti ani lova amma ti nge ya ni e aman la apingei bokang ati de mut muta ti chuan zaizir hian thu han pe a boi pakhat chu a chhuak vata nung khirtlat hian zuda chu anon hruai luta nung khirtlat ni ma se zuda chu fel tak mai hian alakal ngat si a boi chuan zuda chu heroda pula thutlenga chuan han nim thutnoka heroda chuan ngun takin lo ena a mel that zia le apian nal zia te han mu chuan a thinri ma zual sau maya zuda ui chopa I thil ti mani mudon ani hi a han ti tora zuda chuan alo en ran maya dan ka bo che ani chuan dan angaro rel ka phut a sin ho tu pa alo ti ve khala ani chuan phut po soisu ka han ngai sakhuna chi chuanin zanga ina dil bak chu engma I phut lawang ati ngal ngula a han zai zir le a boi pakhat chu a chuak le tanala mari chu thlaphang rel ru takina pindana chuan a thu a rel ruti pen nan pon thui te han tum thina ma se a thui tak tak thei chuang lova zuda thu soya wang khan angai han ti that deuh chu han tum viau na a thil thalo deuh mai tlak buak tu tur om hian a ril ru tlata a reng chu anuam thei lova chu ti lai tak chuan kong khar kik tho man hreta a awa hun chuan boi pakhat me lova hmu a engma a soi ma po chuan thu thalo ron thlen don ti a hrengal maya anin zui chuak ta ngala pindan thimrui mai a han lu don chuan amita vai do awangin a han mai me ching choka mari chu herodan lo hmu chuan a thina urte na a adu na te abo chuang heklo alung phulamin alo ran pha a zuda han hmu chuan anom dan chu zebrual ni donin a hretalowa herodila chu ti fu in ti fashanin lung oi hlia mel pu hian alo hoi kwal vel boxi nen mari chuan thanga a ok ngei don ni hian a in hreta a heroda lam chu apan pheya zuda chuan alo hmu ve ta a mari ti in makti deuh mai hian alo ena engpo ni se chan chu adu si a alo ko po chu a hrelo der tlata en du lo chuan heroda ma chuan akal ta zela angoi ringa heroda chuan mi a angmaya angte hiau lo khan engemaw han sui ta che atia mari chuan kapu enge sui se min ti le min ko ni lom ni atia zuda chuan kapu a han ti zia atang ta chuan angai na a hre thiam lova alo in ngei to boi man hle a ani chuan kove itlangwal pa hi I hmudu ma na ka tia lom kadu to ka ngai sak nuwa zong entlak ani don to si lo a han ti a mari chuan hre chung chuan zuda chu a han ena a mela chuan rin hlel na te mari hlau pui na te thil om ze hriat fia tum na te chu alang vek maya han pom cho ya thil om zia zong han hril fia bor mai chu a chak le a ma se ngoi rengin heroda lam chu a hoile ta zoka hriat swal pala omani ang kapu kangai zong ani lova mo po kala mungai lo atia heroda chuan chu tiangin dot min hrilsu ilei kha ka po do ti range
ni zana ripa in ti dun kha ka ngai thlaringa in thu soi zong zong te kha ka hre vek a sin ati tamaya mari chu a phu zoka mithada sa chu hani rin ang chi alo ni hi athang ka ma zuda nen an lo ok chi ani hi tuna chuan thi na rap thlak tak lo chu maba kan nei talo ti te chu aril ro alo lang hal wai waya ma se a in ti pachanga a in thup shram shrama ni zana riplama ka kal hleinem ka pu he mi hi om ti la ka hre heklo mi I huat theinan tu inemo an ti dar che ani ang mari chuan la ti zela alam hangai sia a hmelin a zir box sia heroda chuan a oi ti maya a soi chu adikem nangma fin kherek thilem ni pek ti in herodi chu avin ta khur maya mari chuan ani alom kalaka hian iril ro ti kholowa tumani hi kachunga I that em awang hian mi horia walom ripa ka kal lo reng chia po ka cham nga me hemi hi kala hungai lo atilom loma herodi chu zalo chungina hannuya he tlangwal hmel hi enla ka fin khere ka ni le ni lo chu I hrevek mayang atia heroda chuan juda chu a han ena ani la chu a thu han hriat thar le thil omzia a hriat thar te chuan aril ru atin alu tuka a hmela po alang chuak vek maya ma se herodi tung han hriat chuan in thup ram atum thuaya heroda chuan tlangwal himi du chuan thudik soi mai ro enge I soi du a han ti a juda chuan mari chu a han en zoka ma se ani chuan alo en du lova engma ti in achang tak mi a heroda thin chu aso le ta phut maya mi apa isoi don khop ni zana ka boy nu ibiak lai kha chuan I tong thei zat khale ka me ani ti hi hre nange chu tiang lo kop te chu thina ani asin ati ta tur maya zuda chuan do tani chu I me ani hau lowang nang ati man chawa mari chuan kapu tu soima hi oi su he mi hi ka hmangai mi alo nang lo chu hmangai ka nei lo alo ti wata heroda ma bula chuan a thing thia akut te chu a chul sak vel hau hawa tu soima oi du su dot vek ani ti hrirenga lom ati hau maya heroda po chu anem le ta deuh maya asam chul sak tumin alo ban ve a ma se herodi chuan thudik soi lovamirin chuan thudik soi tir dan chu om tho lom mi thada sakowingi atin ni alo ti moka chu vele heroda chuan mari chu anam kiang lopa a tho ta phut maya a in puang nge yang vua ila a in puang lo theinang atia boy pakhat chu thua han pe a ani chuan mari chu apan phe ta ngala zuda chuan khatiang te chuan tima ta che miswalpa idu le ke hi misui sata che alo ti tora heroda chuan thudik kan hretane angai nom phian do ne atia anui su maya mari chuan juda chu a han ena enga tinge chu tianga ilu ti le humche ka tumasin atita a chuta zet chong heroda chu anui to or maya humilo tumamo I aya tuar pe boka han tuar te se nuk phei ula va phuar bedro u po maranat sia han hre te se atia chu vele chia lo pahni hian zuda chu an ngai sakna a chuan an phuar betta a mari chu heroda ke bula chuan a bok thlopa kapu ti te su keima ka in puang fekange idule mi ngai sa anga idule mi thatdon nia ani zong ngai salul su ka thiam lo vekani dot ka hrila I mei kani te ita kani te ashelawani ti in trap chungin angen tangoi ngoya heroda chuan ngoi rangina en maya zuda chu a en veya asil fen te an hli saka an lo phuar bedreng chu awa mu a thu a han peta a chu khol hermar na chu an han her piang chuan ban ru le ke ru chuk to te chu a pot mar ta tial tiala a topa phei chuan a thrui te a chat do ne moti khopin a fan tamaya zuda chu a in se ru a ma se anat em awangin a room chuak ta hiala anator room ri a han hriat chuan mari chuan han ena heroda ke bula chuan za ngai na dilin avial ngoi maya heroda la chuan a ai o du elo ti in adiriam vel si a han en le lai tak chuan an lo her mar zon le a zuda chu a then tlok tloka a room le kok hi awa mu le a du e ka du a ai ko o ange ti to su ati ta chel chula heroda chuan nuam avati vak mel lo ve mule nui chung hian a han ti khuma zuda room thom chaw tak mai a hria chuan mari chu a thidang ta a chuata chuan a tlu top maya heroda chuan bangru a thidang tamai phel ula heta han hruai ro u ati thuaya zuda chu an han phela ma se an ngai sakna awang chuan ading thei heklo chuata chuan a tlu hnoka
boy pahnih te chuan azak tua ka an chela khai ti chuan an hnuk phei ta hona thutthleng se ya chuan an zalh topa ani chu ni khoshe fum fe lo chuan alet ta renga boy pakhat chuan damdawi ron la a mari chu a hnim tira ani chu alo har le ta a heroda chuan thola itlangwal pa hi han entla kilati em vakalla ka tha ma cha hian dam takin vati ta che chu zong ka phal sak sha mang che ati a mari chuan juda chu avapana juda ti in a han kova ani chu alo menga a han en ve ta a alo en dan mitming a han mu chuan mari chu a phok sha maya khati kha chuan mi en te su khongai takin khati chuan mi en lul su mi ho om reng ni e kadem lo che ma se heti shep phi kan thlengang ti ngai na ka shebik lo ani hrenga ti la zong ka in ti hlum dai mayang ka du luat wang che in ka lo bum che a thudik ka hril che chuan mi musit don si a chu ka ngai ngam lo ani engamotia i hria chhualo ka be seya ka hmangai em che tin ani ka thinlung zong zong hian a hmangai che a ato prak thlangin ka hmangai ringang che atita a ani chuan han in ren rona run thlak zet hian lili par thiang hnim te chu kalo han ti che ale a thlak mange ati sapa mari chuan chuti chau chu emni soitori nei a han ti a ma se judana twar chu amai mi chinga a in pet fana heroda chuan soituranga ang henu hi vuak na bana son va phwar bet ro ule ati a kor chung nong jok chu an hli saka bana chuan aban king ni chu an phwar bet ta a an voi khat vuak ang ngot po chuan hrui hrual mora thir zum chuan an hnung jang chu a han tai thler ngal pang maya thisen an luang zoi zoya chu a han mo chuan juda chu a chuang thova heroda chu a bo phei ta phut maya ma se a khoi ma in veng tu te chuan an man hmana ani chuan thi tha in tal chu atuma ma se a chaw ta thuaya tholop phlopin ading ta a chhuaro u ati tor maya heroda la chuan mi a ho votawak vak che u alo ti thina boy pakhat chuan a han vule ta a savun hrual chu a vai zong chuan a vung thiak maya thirzum chuan mari hnung a han thlen le meu chuan mari na tor chu a han tre thata ma se a thidanga a sop ta ni ai maya heroda thupek angin an han phela a kebula chuan an zalta a damdoi chu an hnim tir le ta a heroda chuan ama awanga i turna phuba chu ilata ani a i hlim to khoplom ni ti in juda chu ati ela juda chuan mari chu han ena ma se aril ru chu aboi mu mai ani engkim mai chu fialo roi hian a hria a adon ni te in a in hrata hiala heroda chuan kala du to khleinem ipu ka ngai sakdan i hmu huna chuan nang le he nu lawang ani ti hi hridon sin alati ta deuh dewa heroda thu han soi chuan juda chu ati hlau hlena a engma angai to thei to lova a omzia po chu a hre to meu lo mari chu alo meng lap lapa a room tri a chu vele heroda chuan boi pakhat a tir ta a ani chuan thleng lian puya englo in khu hlun hi aron choi lut tora juda hmabula thlen chuan a khu na pon chu a han hlima Galilee ram op tu in hual lom puinan a pek chu ani hi ente khai hetiang thil pek hi nang le mari awanga pek the ani hi ka mei hi i lo ngai zong kher lo la zong hetiang thil hi a thleng hau lo tur a han tia baptist tu zo hana lu a han mu chuan juda chu ameng bial ko ka a tre ta chiam maya kapu ani ati tora heroda chuan i hmel hria zong ani ka ring reng ani nangma awanga thi ani kha alo tia juda chuan lubung chu a ena ka tha ani lo I tha ani nang tol that tu I tha ani hi ati vak vaka chutia han ti zong te chuan ngai to na chu top ta buk hian a hria a o te chu a trengin a fiak tariau maya amit mengla chu atle rung ta maya ring da bin a tre roya heroda chu a bei phele ta a han zuan dana chuan a chak thar ta phut ni hian a hriat boka heroda chu awamana a thutna atang chuan a phi thlata veng tu sipai te chuan an vata ma se ani chuan alo be tamaya a chak zia le a kol zia an han mu chuan an hlau viau maya an fei chuan an hol zela an dang thei ta shama an vai chuan an dom bet thei trok chau tamai ani ani la chu a tre roi maya sipai ho chu a be zela chung chu heroda chuan poiti tak hian alo thlir funga herodi chuan a tatlat mai alo tia heroda po chuan ni a ata ani atia juda ming a ruai mai te
ramsarol ni om taka atre tele atha hruinga zia te chuan arap em maya kalpui ula ripchunga khung ula khaitia tin hling tlat ro khur dut hian a han ti a herodi chuan izo nga lo don lo lom ni alo ti a ani chuan don lo a to alom mi a tha awanga pathian ti an chia chu phur se mi ti emni ati a herodi chuan mari chu a ve hleinem ala ti trala sipai hovin theile theilowa zuda an chwa pui chulung oi fak lo hiana enzuya chutia thila lo oma wanga adu anga thila a hlen theita lo chu pui ati hle a heroda chuan ka hrelo naktu ka kalrel felang voina zong pathian te po in min do ani om hi atia herodi chuan ho mai i tran to laklo si a zolo lo la ni chu alo ti a sipai hovin zuda chu an kai chhuak theita boka engma soilo chuan heroda chu ading ta hluta zuda an khung fela kong khar an han khari grok te han shat chuan a chhuaka herodi po chuan lung oi lo dewa in se ru ran chung chuan ngoi rangin azui chhuak ve ta a kong an khara mari chau chu a omta a kong ka pona chuan sipai nan venga a tabrifai fai ti lo chu thom dang reng hriat tur a om lova bung som parukna thuremna ni puila ye tilovin chu mituk chu avot sung maya chhum hiwana chuan akal zuta heroda chu a in tuam khor hlunga a khur deuh dut boka a hmela chuan zu a in tleivar ti a hriat hle a boi pakhat chu mari kovina tira a hmel chu thin urna le nun ron na ina khata in ngai sakna pindana tanga a chhuak kha in hrai roya engkim thei hila tumani ma se zu po in engma ati theilo awangin mulo lekin a veitlei varta ani a apui thuna samai boxi a mi a chunga kutlak te chu pathian in phuba ala zel ti te aring tlata olympus langa pathian te zong chu a chunga thinrimin an hoisan zo to ni te hian a in hria a thlenga baptist tu johana lu khan ara priau maya amit thla a acham renga amit tlemeng kur te khan thiam lo chantir fashion hian an mel run ringin a hreboka amang an bel cha turin zudala chu rip chunga chuan a au ruai reng boka zuda au thoma wang chuan mari a han hre chuaka chu po chu alungai na ti pung tu bokani mari a han changlo chu chan na sa hle hian a in hria a tun ma ai khan mari chu a hmanga yani ti a in hre chuak to a chu wang chuan na sa le zuala ngai sak aril roka mari chu an ron hruai luta an ngai sakna awang chuan a chaw hle a amit pulvel te chu aduk cher chura muangchang hian alo kala ama po en chuang lovin heroda ma a chuan ading ta a chuta zet chuan heroda chuan alaina dil ru hle a han pom choya formul mul mai chu achaka ka hmangai na I han hnar hi chu I ate e o alo ti a mari chuan I boi ni aya kalo in ti hlum mai lo kha ka azo ka ni ati ve thunga chuti lai chuan herodi alo lut ve a ani po chuan mudreng a hmubik lo chutia heroda lo tong dana tang chuan mari hi ala du hle ani ti a hrenga la heroda hi solte ma se mari hi tun tum chau chu angai dam mai theya mari hian ati vel dana thiam phei chuan angai damanga herodi thil tumruk zong chu atlol vek to na ma se mari chandan a han hriat chuan anui ruwar vara iboi nu hian tu malama ilo khongai thin te rul nen lomna chang po a hrelo ani himole aron ti a hlui ai chuan a thar laka hian vuak hrep lo a po rin omatum tlat ani hi herodi chuan ati zuya heroda chu zalo deuh hian a han nui huka nizana alung len zia te rem kha ishilom ni amoin alung len thlak I ti hle lo mo a han ti ela mari ra chuan o ati mai si a heroda chuan mi arol ani kha mari itlangwal pa hi mihring ani to hleinem ramsa ang mai ani to ati a mari chuan engma seilovin heroda chu a en ringota heroda vek chuan a tam miau si a him pha ta ani kha mi a ti hlum chu ka thei si lova ati a mari chuan ti hlum chu angil nei thlak zo kang chu alo ti a heroda chuan mil nei ka tum lo kala ka irin omlo aya anasa thei ang perator tir chaka du zok chumi atan chuan ani hi ka hmang don ani katum anga tha mai che u ai chuan du thu asam zok tayang ati a mari chuan a en ringota heroda chuan itlangwal pa chu ramsa angle kani ta boka deka poli lama ka thonta chuta chuan ramsa angina khusa ang a eiture ro chu nangini tumanga silfen pheizong amamo lawang a hak lai te po a pot som zo to a eitur te chu nangin
mani in chom chungini thok chuak don ani ati a mari hlau mel han mu chuan a phur sawa tuna tang chuan Palestina ram dung le wanga hian mari no chi zuar an ti hoi hoi to don che ani ama awangin ka hmangai na inhara chu wang chuan a ei tur hlo chuak turin I in zuar don ani chu ati a mari chuan ka du mi a lo chuan mi ti lui tir theina ati a Heroda chuan theyang chu le ka sipai pakhatin a zui reng don che alom khoya ma ni thum aya tam icham phalani lawanga iwa kanga kalkong te hi inin hlo thlengin iwak vel don ani thlatin voi khat itlangwal pa chu cho ipezi ang ama po mu anuam hle in mu po ichak hle thinang chu kalaka rin om takalo om nila eng anga om thei tur nge ini kha englai po in rau reng don ani ati zo a mari chuan idule mi thatla chutiang te zong ka tilo tapang atia Heroda chuan ka that don lo che chu zong angil nei thlak e mai tuna tang chuan thi chak hlia hlia rengin I khosa to anga thi dialin I tong tra yanga ma se in ti hlum ngam don si lo ka thu pek hi izom lo vai chuan I tlangwal pa kha that si lovin na samang khenin ka ngai sale thinanga ani po in thi athlang jok fawang po marna a khana ma ayana sa in ka po martir thinanga tin nangla thilo chabin ka vozia bokang che ngai sakngal mai idu lo phei chuan chuak ngal ro pona son iveng tu tur po a reng to voina tang hian iwa vaina chu I tran don ani ati a mari chuan ngoi reng hian Heroda chu a en wangwanga muangte in a chuak ta a Heroda chuan a thlir zui vungvunga kokir le tak chu ana pa kong chu an in khara zalo zeta Herodi noi chuan pindan chung chu a khok ruma bungsom pasari na mabak thui chu mi tuk vot taka chuan ril ru le ngai to na po chiang kuang manglo riai chung chuan mari chu a chuak ta nang maya kaltum na lambik po nei lovin chofa khun lai thlang chuan awak rak maya nakina chuan dil kama hian adinga dila chuan zuang thamai se zong atop vek mayanga ma se a theisi lo Heroda kha a fing khopa juda hmangai zia ria in inti hlum sana a om tura thi san chu angam don lo ti a shelok veka mangai na hi re theina le hri om na ani ti po alo hre phaveka thi chang ngoi si a damzel tum sham turin mangai na chuan atere theidon ti te alo hre lok thiam vek mai ani nung chewan ka in dil kama chuan a thu renga juda chu angai to no na wa Heroda soi angkhan a tak em ni ang nge Heroda hian ama ti re theinan do ta phwa chuk ti te angai to ta zela chu wang chuan mani nge ya wa fia chu tha in a sita a Heroda pek zungbun pakhat chu dora awashala chu chuan dilral le lama kaina long chuan man ape a dilral kham top alon chhuwa ma chuan tre roi thom hi a han hrita maya atrim oya a multhi te chu ading sung maya be seina chete ala nei chu abo zo ta veka juda chu a han mutange ya a mel chu arab thlak na samaya ataksa te chu apem dia duaya thikhar le bol hlo le nimro te hi apanga chuan a khon maya a hmaila chu a bal ema a thi seng sung le ngala lungpui kara chuan atlan vel roya ram sarol ni om pui hian a aw roya lungzum le hriam te chu poisamia lo hian asu ok mai boka chutianga juda khosa han mu zet chuan mari thinlunga tang chuan hriat na le ngai to na dang zong te chu aral tariai riaya chutianga siam tu Heroda huat na hlir hlak chau chu acham bang ta ani nakina chuan juda chu thidang ni om tak hian leya chuan atluta dera mari chuan a vapan phia sipai pakhat alo langa va hnai su alo that mayang che alo ti a mari chuan chuti chu mi khongai la mi kalti ro ati a ma se sipai chuan Heroda na phallo ti a hrila mari chuan ani le za ngai la khatia amureng lai kha ife khan vitlang ta jok mai che ti chuan re theina atop don nia ati a sipai chuan chutia ka ti chuan ke hi ka thi ve don asin helaya hian tu ma Heroda na phal hleinem kal le thuai mai ro ati a mari chuan Heroda hnuaya thokte laka hi zong khongai na be se rol ani taklove ati a sipai chuan rural tu te chu khongai na nei tur po an ni hleinem ati san maya tlang le lama han thlir po chuan veng tu sipai pho le fe te deuh zau chu a hmu a khubalak nan chuan Heroda hian engzat po sen a pe ni hi le mari chuan ati a
sipaila chuan a huat zawng te chunga phuba alak thei si lo chuan ram op tu ni pu asawt hleinang ati san le maya dil kama chuan a chuka Galilee dil ra le lam chu apakai le a Jerusalem kholama panta a mu phak tok zelin Heroda sipai pakhat chuan azui reng boka Jerusalem a thlen chuan rakiri te in lama pan ngala Heroda bialpon lam ani to awangin enge mo chen chu cham thei ngei a in be seya ma se tu khat chu sipai pakhathian rakili chu lekha aron pe a rakili chuan a han chiara Galilee ram optu Heroda shremna tuar lai mari no chi zuar chu he ina hian abiru ani ti Judai ram optu Pontia Pilate bing lo thlenga hemi hi a umzel chuan dorkai Samuel ale anupui rakili te chu Rom sarkar poisoya ngai anni ang lung ina khung anni ang tin an in le lo sum le pai zong zong po rom lal ber Tiberia mingin Judai ram optu chuan sarkar tan a khom vek bokang Pontia Pilata Judai ram optu ti tho hi alo chuanga rakili chuan mari ingtin nge iti ta kang mang ang deuh hian a han tia ani chuan nangnin in tuar pha ai chuan ka chhuak nge alo tia khonge ikal ta kang a u chuan a tia mari chuan alung ai thlak le nem Heroda pu in no chi zuar miti to rau rau boka kani tak tak mayang chu atia a u chuan mari chu em chu iti tak tak do nem ni le ati tangui ngoya ani chuan kongdang heklo juda awang hian in ti hlum thei kani si lova keima awanga hetia hi ani si a kongdang mol lawani ka hmabak chu ka hlen mai zo ka nge tuna zong engma hi pui ka ti talave atia apuan lukhum chu a hlipa asam chu a phiar ka athla ta ziar maya asam phiar atang hian mi in ani na chu an hre thei to ang mi pa tu po in anti sachak na hri thlak nan a in phalti an hre vek to don ani asam phiar kak chu a han lek ko a mari megadela no chi zuar kani tak hi ati ngata a hmel te chu adang le pa a chau hmel viau boka ma se amit minge ro chu anung sar thung rakili chuan oi arap thlak lu tupi mai ka ti ati vong ponga mari chuan a u chu a fopa a han pom wang fanga ka u dam takin le engtika nge ka hmuliang chepo ka hretalo ati a kailona chuan a chuk thlata nak naka rakili tapri chu abenga chuan a cham tarenga ti chuan po na achhuaka kothera akal mi in anlo endan te amu chuan amit tui chu asur ta zung zunga ma se apoi salo lui tlata tumlam bik po nei chuang lo chuan awak awak ta a ama bak chuan arap em maya lenchi ni in a hre thei talova dule zuda chuan ngai sak chu lo tuar mai sela atiril ruwa namaska kongka achhuakin kongpuya chuan akal ta zela khua chu athim tan to a ma se khothim te ril tram le tui hal te le ha te po chu a hre to manglova a ko chhunga chuan ram huai luta chu chuan anor ut mai ni hian a in hria a aviang to sipai chuan aron phaka a han ko dinga Heroda thupe ki zom hleinem ati a thinrim zathian a han mel angkel kola zom katum ozong lo adule mi thatanga athu ero chu mi zom luitir theilawang alo ti a sipai chuan tha che ani lo athu pe ki zom lo apianga votur che in thumin pe ani ka ngak reilu tuk to ma ani hi ati maya mari chuan min vuala ti nia enge lem chuangang ati maya sipai chuan chuti mai ani lo kha i hretan nge thupe ki zom lo chuan dika poli a sipai te hne na ka han hriat tiranga mi apa kha an lo ngai sadon bokasin ati a mari chuan thlaphang takin han ena ani la chu khonga ina chete po nein alang lo a beidong hmel te chu alo nui so vela thanga i o ka ni hi thupek chu zom la ani mai alo ti boi boya mari chuan ko ok fu ngei mai anui zat thla ki ti lo mo atia anui ta hor hor mai thunga nanga tan le Galilee ramaram huai pa tan zong anui zat thla ka ni ma se keipo hi kanui ve don lom ni te atia ring deuh mai hian a han nui ta or ora ma se anui chu abang thuta sipai hmaya chuan a thei to pin a beng ta thruai maya ani chuan adom beta asoi ta nok noka thili ti khir tul tul mai ka vo tak tak mai tur chenia atia mari chuan khir katan hian khir lowa omem ni min voro ka hlawe mo iti elo atia chuti lai tak chuan sakor chuang tu emo alo kal hlawa sipai chuan thil om zia hril fia vak angai don ti a hrenga chu chu adu si lova
beng cheng su mi anu buak aya thalo zokin ka ngai sang che imel thatte lul nen itan thil ti har hleinem mi ho sapui puin rang ka chak te an pe zut zut mayang che tin dika puli ami achu leina na rang ka chak chu I mang theyang chu ati a arin lo hlan chuan mari chuan anam thluta thruai maya thin urde bin vai vut kai lu kin lo thowa ma se mari chu a her mata mani a phun mol mol chung chuan khopui lam pan chuan akir le ta a rang ka chak chu ka wahan nga ruwa em ve o ma se khovela rang ka chak zong zong po hian ka ril ru shom na hi ati bovin ka tharau muan na min pe thei lowang zudala mi pikir le thei bok hek lowang ati mol mola sipai chuan hladeu hleka azuya an rile hlut ang ti hlau hle maya him taka aven lo chuan ama chu ti hlumani ang ti thupe ka dong si han ti vel ngai na po ashemang lova kumalo veya ni puya lo thotana kongsira thingte chu alo parvul chu ka apartrel te chuan kong chu akhu duar boka tlang panga lo bet hring tu pa te chuan beram rwal te hi lapar da khom ni om tak hian an bor tiau tiau mai boka Jerusalem pan na kong puya chuan sangong se rwal hi thil phur er ur hian an local do to a vaivut chu an pal khu chu ka are thua pa thlifim taknial po atholova mari ril ruero chu aboi hle renga a in thup thiam em awangin dor tu te phei chuan a thin lung chung rila chuan lungai na le shom na sa tak ariak chotani ti hi an hringai lo ni kho alo rei deuh hnu chuan a deuh ang hian a khosa boka mi then khat chuan ram hwai zola an ruata aril ru re thei zia hriat pui tu reng reng an omlo zudai kho chaklam le galili rama chuan alar to hle a heroda thupek chu akipako in an zom tir thlapa ma se a hmele ro chu ala tha em maya lungai na le tur na te chuan atak samoi na le du om na te chu ala ti po chuang hau lova tun malam aya ro chuan poisak anei lo mel ta dewani thlatin zuda chu thlakhat dai tur chu a han pe thina tin zuda chu ani khat ei khop zerin sipai chuan an lo pe zela chutiani khatla an han pek chuan ei buan buana a ei bang chu a pai dar mai maya arila tram huna azong khom le mai thin a han kalapiang chuan mari chuan aril ro siama kalle reng reng tum lo hian a omzi a dole zuda chu ril tramin thi mai se a han teril ru thina ma se heroda vauna le ama thinlung ril taka adu na chuan a hne a akal le nge thin zuda la chu mutlak po ani to lova asam le akhabe hmul te chu a bal si a khon hian a khon oi to a shikanga si atin te chu sabatin ang mai ataksa la abal nen aser nen patong toro tak tan po en ngam ani to manglova maritan phei chuan ama han mu chu ngai sak shap ai na na jok dayani enge motia tha ama in tha le mai po atum fawa ma serem chang a mu thei si lova tun malam thil te hi theinghil da ya cha ka wangin mari chuan angai to le du lova ma se chu minia Jerusalem pana akal lai chuan angai to le na pa theinghil chu tum te ma sela tha alo veya zuda chope alo hun chuan han mule si thin a hnu ni tam fe thleng hian aril ro chu are thei le em tho thin ani he mini hi chuan Jerusalem azin hasak pel truma an kal na konga ngei khan Jerusalem panin an kala ni a man lai ni hial to ina shena a kum khat zet chau ala ni zok he mini ang deuh tak chu zuda a hmu tan ni kha ani le ngala khopui le a chevel ramoi taka thlir na hun te alo thlen chuan amit tuya tlata zoya a han hoi vela tlang panga chuan beram rual te a han hule ngala en reng ngam lo chuan a hoisana akal ta zela re theina mai lo chu engma dang a thlen sak lo awangin nun hlui don kir vak chu a thlak bia bin a hreta boka chu ti lai chuan a hmalama chuan tu te emo hi an local ham hama a han en chuan hma na helai mun chia boka a hmu te ho kha an ang hle in ria a ama ti shom turin an thla lo kolani om mangi ati hiala an ho tu pa chu a han hmu chuan a chan po om hau si lovin lal mel pu le thil ti theina a thuam ni hlia hlia hian a ria a a hmu to ang nu a hmu to nu ang ati viau boka ani chu alo hnaya mari a han en chuan a hmel chu a hreta a Jordan Luya Baptist tu in a Baptist ngei kha ani ti a hria ani a han en mai po a aril ru te hmutlang vek theini om a hria ta ngei kha theihil mai rual ani lo reng ani he mi tumpo hian a han en mai chuan aril ru le anun lo tlak niam tak zia te chu shfai vekin alanga ma se mari chu ameng khup mai bik talwa choti hriat tak mai hian alo mel ve takal maya he pa hi mesia ni nge in zuda khan alo be sia
ama ngei pu in be si na sang tak nen alo nga kha ani ma se eng roi atile mang si lawa chu wang chuan mari chuan a khutariau mai ani an kalpel hnu chuan a thlir zui wangwanga musit zet hian anu izuya chu mesia ve chule baptist tu zohan ang boka kong sira thushila wak mai mai a thui hroi tela chu pachete te na sham thok thang por phing phing hlir an nele ngala an ro pui te atiril ru a musit khop maya ma se amit mendan a han sha chwale chuan anui chu abanga kani na po a hrivek mai ati sapa ma se enge poi zudai ramami zong zong po in pathian me upo in mi hnot chuak to ti an hre thewalom min ngai mi ngai dan mai mai kapui salo ati zui tlata